October ni sawm rush hour a ni a tunah hian Suzuki showroom thlang deuh atang khan a zam tan a tlemin tungin chu a zamna chak lo deuh hlek hei two wheeler pawh tilai te hian a intlar thla put zel tawh thin kha a nia tungin chu ziam deuh vang ve hei bawngkawn hi traffic jam nasa thin tawh khawp mai a a jam loh hi a awm zeuh zeuh tawh zawk chauh a ni ha tlan leh ta pur pur mai khaw thianpa chu hei pawh kha motor rawn kal ang tih hian a car a inhnawh leng a maw in lock deuh hei pawh hi aw tikhuan motor rawn chho tur a dal ang a a rem leh rem lo in chu inhnawh lut leng a tiang hian traffic an ti zam thin hei hi a duh angin tlan zawng zawng thei lo ang a. A hnung ami te hnawh khawm zel a hnawh khawm zel a tikhan traffic jam a siam leh a ka ti zel kha ania chuvangin two wheeler sira kan intlar hi chuanin intlar ve hram hram hi tha khawp mai kawng chhawng te hi a nei tawih lang chuan traffic jam hi zia deuh ang mawle bawngkawn hi tunhnai te hian a jam nasa leh zual khawp mai a kan veng atanga chhuk thlak phei hi chu maw. Turu thei lutuk vawiin hi zia deuh mai mai a nih hi tian mawng changin ni dang vel pawh a rawn ti chho keuh keuh ila traffic jam dinhmun kan hriat tlan theih nan tha ve hrim hrim traffic point kan la thleng thla lova hei two wheeler pawh a intlar thla leh put tawh. Tukin chu zia hle mai a jam dan pawh tih fuh loh chuanin tilai chhuk ringawt ah pawh hian rei fe din angai. Kha kha tilai chhuk thla bik aw bawngkawn traffic point bawr traffic jam bik monday aw. 11 October zing lam rush hour hun lai a ni a hei Suzuki showroom chhak deuh hlek atangin zam tan leh nghal e two wheeler pawh kan ding nghal thap mai nawr inhnawh thla leh bek bek ila mai lam te hian ngai te te in. Heti vak vak a zam tak hi tun hnai te deuh hi a ni hma te kha chuanin zam tho mahse ti em em a ni ngai vak lutuk lo a tun hnai chho hianin a zam over ta thin khawp mai dur tlang chhuk lampang bawngkawn intersection lai bawr vel hi maw a zam nasa thei tawh viau a ni. Kan kawng hian zauh lam leh ahh kawng nei belh lam hi tih vak ngaihna a awm tawh si lo a lirthei lah pung tual tual mai bawk si a kan zam chho map map reng dawn chu ang nitin maiin lirthei a pung nasa sia maw kawng te hi han tha deuh se khawchhung kawng te hi an mam tha deuh hlek se lang chuan traffic jam te pawh hi tlem chuan a zia awm deuh hlek ang kawng khuar kan hel chhung te hian hun tam tak a la hek a ha khan a inzui kan inzui tam phei chuanin a hma mi tlema din det khan chain reaction ang deuh hlek hianin hnung ami te effect kawi leh a a hma rei lo te kha a hma a hma lam rei lo te din det kha hnung lamah chuanin a insut khawm a insut khawm chuan rei tak a ni hman tawh thin a chuvangin kawng a that loh chuan kawng chhe hel chhung ringawt pawh khan traffic jam a siam thei ve tlat mai a chuvangin kawng tha kan mamawh. Intlan chhawk khianin lirthei a ti pung bawk a maw nihna takah chuan a nei thei deuh chuan an lei zel a tlan loh ni a hman tur ho khan ka lirthei a ti pung a a tirah te chuanin traffic jam te chu zia awm ang mahse a rei ang a rei telh telh ang a an lei zel ang a an lei zel ang a tlan loh ni a hman tur kha khan a ti tam zel a chuvangin permanent solution chu ni vak lo. Rei lo te chiah a effective ang. Kan thleng hlui theih kan thleng thui hlei thei lo. Ka chak mai mai chu thil theih a ni em chu ka hre lo a, New Aizawl te hi din theih se maw? A tir atangin planning mumal tak fel fai tak kawng kal dan tur te aw ih in vel chak dan tur te pawh mumal taka plan sa hian New Aizawl te hi din theih se la fel fai deuh hlekin kawng zau tha maw parking tha bawk nuam ngawt ang. He tuna kan dinhmun ah hi chuan chutiang chu theih ni ahh kan Zoram dinhmun ah hi chuan chutiang chu ahh la hla khawp ang hetah kan ram neih ahh kan tuna kan neih sa pawh hi kan enkawl tha hlei thei lo chu nia New Aizawl lampang chu harsa ve deuh hlek ang. Traffic point kan thleng thla ve thei dawn ta e. Double overtaking chungchang ah khan sawi leh lawk ta ila hei tunah pawh tiang kan thleng thla ta a ni. Ehh hetah Thuampui lampang kal tur chu tihian rawn leh pel hetah an kual mai ta kha chu thiang ta a ni. Khatiang karah khan khutah hma lo zu inhnawh tum hi an awm thin a hma an zu ding a an zu ding hnawk a tikhan traffic an ti zam leh khatiang kha chin tam lo tha khawp mai chuan chu traffic kan ti zam nasa mai mai thin a maw kan hmanhmawh theuh a chuvangin a hnungah hian tin in line tha mai la ahh chu chu kan tan a tha bakah a polite hrim hrim lo zu inhnawh thut thut hi a polite loh thlak chuvangin. Ahh chin ching tam lo a tha khawp mai a sawi lai mek mek in zam rei lutuk lo e heti lampang kha tawt ang reng a mahse hei kan thlen thlak chuanin a lo ziaawm ta deuh hlek ah saw saw tilai saw chhe khawp mai a tawna hei tilai te hi khuar nasa chhak lampang a kal tan chuan tlan chak theih miah lo a ni ta hei hian traffic zam siam nasa viau ang tih ang ringawt pawh hian maw tlan duangin a tlan theih loh kha khan tawh nuaih a insukhawm a motor speed a ti muang zel a hnung lampang phei chu hetah sawi ang khan ni chin a ka sawi ang khan hei hei pawh khuar nasa lutuk kha khanin traffic zam a ti zual. Tlat tiang te hi siam that vat theih ni se khawchhung kawng hi tha se lang chuanin tlem chuan traffic jam te pawh zia mahna Tuesday tan chuan kha kha ni sela naktuk ah dam chuan kan chhunzawm leh ang aw. Nilai ni nia vawiin hi ni 12 October zam nasa lutuk chu nih hmel lo ve four wheeler pawh hei Mahindra showroom chak deuh hlek thleng khan a intlar a chu pawh zam nghet churh hmel loh two wheeler phei chu khu intlar tawh man awm lo vawiin chu zia viau e zing lam office kal hun lai a ni a traffic hi rush thin khawp mai chung chumi vel ahh a rush dan video vel a nih chu Monday Tuesday vawiin hi Wednesday aw ni thum ka siam lai ta Thursday hi ka tlan loh ni nia ka siam thei kher lo ang a Friday a dam chuan ka rawn ti leng a ta tang hi chuan kan ding nghet leh dawn a ang hle mai a. A zia hle mai hei kan kal nghal zung zung vawiin chu eng pawh kan ding rei vak lo motor hi zam nghet vak lo a ni hi motor pawh hi a vai tu zir hi ni ve deuhin ka hria bawngkawn traffic point lai bawr vela hei vai tu maw vai thiam deuh hlek leh thiam vak lo kar te hla ang reng khawp mai a. Vai tang tlat thin hi an awm ve tut ahh. Bawngkawn intersection pahnih heti lai leh hemi chaltlang lampang ah hi chuanin ahh flyover hi awm thei se lang chuan a tha ang chu aww mahni duh te lam lam han pan sung sung thei ila maw hei tah chuan ta tangin a rawn chhuk a hetah an phei ta tangin a rawn kal bawk a hetah a rawn kho bawk a tan chhuk bawk a a intawk khawm nasa lutuk a a jam lo thei lo a ni jam lo thei lo maw. Heti lai pawh hi nimin tlai lampang ah chuan hei an lo hnawh a leiin mahse la ruah sur anga rei a daih vak lo ang kha pawh khan hei ti lai te pawh tlem chuan a ziaawm deuh tawh ang tikha chuan ziaawm chu. Chuan tlang chho pawh hi zing lamah chuan chhuk zawng hi zam phut ve reng tho hei zam thui lutuk ringawt. Ti lai te pawh hi a intawk khawm tamna lai thin ania zing tinin chhak lampangah hian motor an dah khat vek a parking a nih leh nih loh chu ka hre chuang lem lo a hei hi hei hi tilai parking te hi awm lo se lang chuan motor hi awlsam deuhin a inpel thei ang mawle hei bus khianin eh ah bus rawn chhuk tur a leng lo a ding a chho zawng an leng tawh lo a hei tiang kan ding a chhak lampang parking zawng zawng hi awm lo se lang chuanin. Thawl takin kan tlan thei ang. Kan kawng hrim hrim a hi chu te ni lo mawle motor parking kan nei chhe lutuk rem leh rem lo kan dah zel hianin traffic jam hi siam nasa em em bawk chu chu tu pawn an hria maw mahse la tih vak tak tak theih loh motor a pung nasa si a parking kan nei tha si lo hi ni ber a na hei tilai te pawh park lo se lang chuanin motor bus hi tlan tlang daih ang. A chung lampang pawh chhak lampang pawh thui tak an zam lo ang motor tlan chho pawh awlsam takin a tlan chho ang a jam tam tak chu a su kiang dawn hriat sa reng kha ka chu maw. Durtlang aiin durtlang chhuk kan veng chhuk aiin zam thui zawk daih mai a hei eehh turu lutuk ringawt. Tilai vel thleng hi zam a ni hei. Day 4 Vawiini Thursday a ni a ka tlan loh ni a ni a MT15 ka nau bike zawk ka keng a khitah Suzuki showroom chhak vel atangin kan zam tan a ka record emaw ka tih kha hei ka GoPro lo in record lo a ka siam tha hei ta tangin dak loh deuh tangin kan tan leh a ni e ka lo tawng ve nual hman tawh asin le khitah Suzuki showroom chhak deuh hlek ah salon peng bul velah khanin traffic police an lo awm teuh a kawng sira motor park vel an lo check ni awm tak a ni parking leh parking lo vel an check ni maithei tha khawp mai tikhan parking tam lutuk khian mi hi tibuai ve maw traffic flow tibuai traffic jam te a siam a rem leh rem loin kan park a tah khan traffic a ti zam zel a a tlan tur kan tlan hlei thei lo a sir an lo din thup avang khan a tha viau e vawiin chu zam nghet ang reng khawp mai ahh kan kal muang khawp mai two wheeler pawh. Zam nghet ang reng khawp mai tukin chu. Tungkar chho ah traffic jam chungchang velah te pawh ngaihdan te kha an sawi ve a ahh min rilru ka ti nan nih chuan min lo ngaidam ula ka ngaihdan tlang takin ka sawi ni ve mai a tah khan ti thla leh ta pur pur a khu. Sirah hian line a tha tak a tih mai tur ania ti hian an inhnawh thla a khu khutah pawh a khanin motor rawn chho an dang thin a maw a tha lo tih hi chin tam lo a tha khawp mai. Tha takin kan in line tha ti hian hnung atangin min rawn leh thlep pel thla pur pur zel a rush hour lai te aw traffic jam hratna. hmun laiah te hei traffic jam ho pawh ah traffic police ho pawh an hmanhmawh thei em em min hui char char a hei hi eng nge chhan kan tih chuanin motor tam tak inzuiah chuanin a hma mi pakhat lek a lo din det a maw a tlan muan hret khan a hnunga mi muang leh a kha khan a hnunga mi te hian a su khawm a chain reaction a siam a tikhan hetah hnungah chuanin khati insukhawm zel chu a hnungah chuanin rei tak a ni hman tawh thin a kha khan nasa takin traffic a ti zam zual thin a ni chuvang chuanin traffic police te pawn an tlan a a free chuan min hui vat vat a hmanhmawh deuhin bawngkawn thleng thla dawn e. Naktuk Friday ania dam chuan video ka rawn siam leng a chuan chuan ah tunkar ah zing lam office kal hun laia traffic jam dinhmun ah bawngkawn bawr vel a traffic jam dinhmun chu in lo hriat thiam theih mai ka ring a nawlpuiin a zam aw a tlangpuiin ah nitin mai hian a zam ziah tawh tunlai hi chu tihfuh loh phei chuan rei te fe fe din a ngai thin. Lirthei lah hi pung tual tual mai si a. Tunlaia traffic police ina an tih khawpui khawpui ti leh tawh e ahh an thil tih thar two wheeler pawh four wheeler hei four wheeler leng tih lai panga tlan phal loh two wheeler intlar vek tur an tih thar vel te pawh social media ka lo hmu a enge a tha nge tha lo nge ka hrethiam bik chiah lo a ah sawisel a thenin kan traffic police ten theih patawp an chhuah a traffic jam tih zia awm nan two wheeler pawh a intlar put a enge tha ngem tha lo ngem tih chu nakin a hriat mai ang a that loh chuan an hmang chhunzawm lo ang a a lo that tak tak a ti lak lawk ve a thianpa chu lo that tak viau chuanin traffic zam a ziam phah chuan tha a ni mai a khatah tak kha chuan in ngaihdan siam thiam a har ang reng ka ti ka hrethiam chiah lo kei pawn. Vawiin hi traffic jam video day 5 ni 14 October ania final day vawiin Friday a ni a Monday Tuesday Wednesday vawiin Friday maw vawiin thleng video kar khat chhung video tawpna tur kan thleng dawn ta e. E rinai tak chuan a zam vak lo nih hi hei kal tluang pur pur ang reng khawp mai. A vawiin chu zia lutuk ringawt. Tun kar chho ah traffic jam chungchang velah ka ngaihdan te khan an sawi lang ve a mahni ngaihdan te chu kan puang chhuak ve thiang alawm ka ti a double overtaking chungchang lamah te pawh kan sawi ve pawp pawp a min lo huat phah te kha in lo awm ang e tumah ka ngei chuang lo che u nia traffic jam hi a nasa tawh em mai a maw traffic rules hi zawm tha ila hei ai hianin traffic jam pawh hi a zia awm ang chu chu ka ngaihdan pakhat bawk a ni a ahh hmasa berah chuan lirthei tam tawh lutuk hi zamna chhan pakhat chu a ni tho a ah kawng kan nei tha lo bawk nen lirthei hi a tam tawh em mai a maw. Motor kawng sira park te hi ti tlem deuh theih se lang chuan ahh traffic a zam lo bawk ang chuan kan khawpui chhung kawng hi tlem in hei ai hian hei ziaawm deuh se lang chuan traffic pawh a ziaawm hret bawk ang a chuan a tua te pawh hianin traffic rules hi zawm tha bawk ila hei aiin a ziaawm leh zual bawk ang a. A bak chu kan kawngpui a a pun belh tawh chuang si lo a mihring kan pung tual tual a lirthei a pung tual tual a. Zam luih luih kha chu kan hma bak chu ni mai a. Tunah hianin intlan chhawkna dan hi hlip se vai tlan ti thut phei se lang chuanin kan zam turu tawh ngawt ang. Mahse chu tih karah chuan ka video hmasa lama ka sawi tawh ang khan aw ka an ni hmasa hmasa lama ka sawi tawh ang khanin intlan chhawk hi ti lo ta se lang chuanin lirthei hi heti em em hian a pung dawn lo chiang sa. Chutah chuanin inhnialna thui tak awm thei ni ve leh tho mai. Intlan chhawk hian lirthei a ti pung a, intlan chhawk lo ta ilang chuan lirthei heti zat zat hi a awm lo ang. Mahse intlan chhawk lo tluang zel ila kan zam luih luih tho ang em tih te thlengin maw a khawi ber nge solution tha ber pawh hriat theih tawh loh. Mahse intlan chhawk awm intlan chhawk hi chuan awmzia chu nei vak tawh lo chu ni. Ehh min lo phar ding hman chiah chiah mai a. Traffic rules hi an zawm tha ila maw min phar chuan ding mai ila tha ni mai. Chang chho hi chu zam leh put tho hi. Hnawk ve khawp mai tilai chho parking awm hi chu bus a rawn chhuk chuanin motor chho ngaihna awm lo chhak lampang an park bawk sia maw inpelh in side side in pek loh chuan an tlan tlang thei lo vawiin chu zam nasa vak lo nih kha tikhan ahh tun tum bik an video chu duh tawk tam mai ila kha ni nga chhung traffic jam condition bawngkawn leh kan veng inkar bawr vel tlang chho te ka rawn ti lang a nia kha kha kan nitin hun tawn chu a ni tawh mai zam luih luih office hour ah chuan maw office kal lai leh office tlai lampang haw hun zanah zanah pawh hian dar dar ruk dar sarih chho thleng hian traffic hi zam chho luih luih thin kan veng chhoh te hi chuan chung vel chu a ni tawh kan hma lam hun hi eng vak lo khawp mai video te lo en avangin ka lawm e tikhan duh tawk mai ang aw next video chu ride video ti tawh tur a ngai ang bye bye ule.